Serchhip Zawlpui phaia Leilet siamtute danga antichin angin tunlai hian an buh chi tiah te pawtin Leilet bialah Buih an phun le meka heng buh te hi kumtawp Novemeber-December thla velah chuan an seng le theih tura beisei ani buh chi potlai ne ne so hlom khup mai tunlai hian Leilet buh phun a hun chotana Serchhip Zawlpui lam hian buh chi an pata hian an buh chi pawh sa te hi tuhan Zawlpui Leilet an phun dawn ani pawh sa net an thir thla zo to then lam hi pawh tu alo om bawk ani tunlai hi Zawlpui buh phun lai ani a tiang hen buh chi an pata hian hi Leilet an phun le dawn ani ne so ter khup mai ben tim buh chi la pawh tu ni du dewa arem chuan Actually, mình có cái kia rồi mà cái kia người ta phục cái tụng mà cái suy nghĩ người ta phục đấy nên nó cái phục